tuna chuanin open letter dang dai de olekin kanon ti dona he channel lo entry into te zong tan open letter tuna hian karon share dona ni khongai takin milong thlak chua sak ram don nia o tuna longai thlak ule amma sign he channel tlon takhi ilo enve fo thina niemo ilo enve zeu thini mo i voi khat ron lu ve na chau poni se lomna chibai ka bu ka che thinlung in petel ha ulo po in mangai theina khovela hian in kut vuan kherlova ka chibai na cheu hi min lo pom sakram ka bai se buke eng poni se ama sabera ka soidu chu katan hian in valu em ti hini ole katan hian in valu em he khovela hian mi engemaw zat kan chenga culture sang kan nei du ain angvek lova du lo zong point angvek chuang lo bok chung mi chitin ril ruput mangpo in anglo chutiang kara chuan nang chu i lubik ngoya kangai hlu tak zet cheni kan du zong le ngai nat zong te kan lom zong te ain an lo nuai laya ke channel tlom tak min ron tlo saka ke ni khosa zia ve mai min lo thlir ve wang hian kalom tak zeta ngai hlut lo der a der po ngai hlut lo hi i harani khovel pum chu soilo he zoram khovela hian YouTube channel nei engemaw zat an oma beng tivar thei mit ti tlai em thei riat na ti pung thur theile ennuam tam tak zinga zoram khovel tan hlut na nei lo ber he channela iron leng ve hi kalom kati hiani thatna puang zo ho lo ti po ka hria e khoi molaya lom lo em khoi mo muna an ngai lut em na zong ai hian katan chuan nang kha ilu fe nia lo oi ro o content thapui ka hlui thei lo chewa lim tak point ka siam thei hek lo cheu chuti chung chuan min dom tranga he channel iron tlo ve wangot hian ka lo lima phurna ka nei thar ve pha thin email kha nangma mail kha ilo sit viau ni theya ipian zia du khoplo tam takinei ni thei ma se ka tan chuan nang kha nangma nge khai fam kima khovela mail thaber le pian nal ber a hian ke chuan chibai chahi kachak berzok mi te hriat tam tak hian katan thil tha an la tivek lova ka phut ngam chong hek lo ka phut ngam lo mi hring rawa nang chuan min ron choya min ron thlira khai thil ron ti kha katan hian hlu heti hian min thril thin comment ngai nom lo pui la donganga an la sel boy ang che ngai poimo du su ti in he channel lian lo taka hian chutiang chu ka dong ngai lova lo dong ta te reng po ni la he channel a om ve ti po hrelo voi khat ma he channel a la ron lut ve lo miril rutluang tlam tak putu ain kha comment ngai nom lem lo ron da thin tu kha katan chuan a hlu jok tho en mai du tok lavaron comment du like ron pe ram thin tu te hi in usual ka ti thin in du zong ani wang ni lovin min like sak rama committee puya na min i thau lo te point min comment thei kha in ril ru thale ro pui tak kha alungai ngoi mi tam tak chuan ni YouTube hi ezon nan poisa ip ti puar tu tanan manga kero chuan ezon nana mang khopin theina ka nei miau lo wangin kanun tilim tu peng pakhata ka manga chuta kanun tilim tu ero he channel hi ni lovin nangma ni dai hi ni kathil upload holam tak min lo en saka min lo like saka min lo comment sak thina wangle min lo subscribe ve hiala wang hian thu chungin kalim na min thlen saka in phone mangin ke engma ni lo hi min tilima hlim na min petani hi in valu em ilu tak zet achangin kamal beya achang chuan thian holam tak rakin kan life chu kan life min ron en saka
ron trong ron comment thin te lut zia hi eng ni silo eng ma chuan tur nei silo hian en tu om hau lo chuan kan life pe bi khau lo kan life truma philosophy ril tak tak phu chuat tur nei lo ke ni ve mai min lo clear ve reng thin te hi in lu tak zetani nam pui tia kan soi thin ten mu nom tak tak an chop chu reng laia i mi zo pui nge i en tlat te hi i lu reng reng mi zo channel thapui pui kara ke channel ve mai i ron tlo ve te hi kalo mani ti ka soi non le lo thei lo eng po ni se kan ti ta sa sa phur taka kan kal ve zel theinan somna kanai du che min thla thlam mai lovin min ron tlo le fola en zui zel tlaka min ngai lo ni point he video chap tal hi chu min like sakram te malam pana kal ve zel ka du sia ikuta kain ngatania like comment share lama tran min lo lak pui vela o he channel lulem lo tak hi khonga in min lo subscribe sang ve ram turin ka ngen boka che he channel en tu zong zong mi hlu le mi bik te hi pathian in mal som na tam takin vur cheu sela in thil ti na pianga mui ngil na chu in chan nimol ro se in za chunga lom thu ka soye from PC Justy